Khale, a hmasa berin Vantawng Official a la subscribe lo te kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak leh theuh dawn i aw. Tichuan, nizan lampang khan Chhimtuipui Hruite Zawlah lawng a accident palh hlauh mai a, accident hi a tam riau mai a kumin hrim hrim hi. Tin, lawng lampang pawh ni lem lo, motor accident te leh mihring chetsualna hrang hrang ih Mizoram hmun hrang hrangah a tam a ni kumin chu maw khatiang ka hriat tur a awm zauh zauh thin a, a zia lo thin khawp mai. Umm engpawh ni sela, hemi lawng accident hi engtin nge a chetsual dan te thukim chang zawk te ngaihthlak chho te kan tum leng a, Ianglai Association Hruitezawl Branch Secretary Pu Lalsangtawna ih an kawmna call record kan ngaithlang a, sawi belh ngai te awm a nih leh kan sawi chho leng a, engpawh ni se kan ngaithla chho leh phawt ang. Pu ST chibai le. Aw chibai le. Kha kan thu hriat a tawi khawp mai a, nizan lama inkhua invan buaina intawk a lawng che sualah mi pakhat a boral niin kan lo hria a, khawngaihin a chet sual dan te tunge a nih a, engtiangin nge in buaipui dan tih te kha report min pe thei em? Aw, nimin kha school chawlh ni vang khan ka pu te lawng zui khan ka chhuk ve maw Burma ah khan. Chu chu barrel kha kan hnuk a, kan thiante chu an chho vek tawh a, keini kha kan tlai deuh vang khan dar li leh chanve velah kan lo chho maw. Chuanin ih sala chhuah atangin karme an tih kha thui lo te an eng a, a inhlat lo. Karme chhak kan tlan lai khan lawng khanin Mi pathum an lo chuak a maw? Chuan min ko a, min lo phar ding a. Chuanin i kan accident a khan tia e ni chu kan tia kan chawl a, i mi pakhat a thi a tih khan sawi a maw? Chuanin tawng kha rakhai tawng kha ka thiam lutuk bik si lo kei tak kha chuan khanin kan driver nen khan an inbia a ih a chhiat thawh tur chu kan hria chuan kan chho ta a a chak loh khan an lawng kha khawl pawh a tla daih maw khawl awm loh khan an lo thung a lui kamah khan marat ih keimahni ih lampang lai district lampang side ang deuh khanin an thung a maw. Chuanin a chhakah khanin chuar mawngah khanin an thianpa ruang chu inthlung kha kan hmu ta a ni. A banah hian hruiin a thlung a maw? Luihkamah khan a lo awm a. Chuan ka ham hei khawp mai a, tui tlan in chuan kei chu zawng turah khan ka lo inngai a maw? Chuanin ih khanin lawngah khan kan hlang a, mi kan hlang a engmah hmanrua pawh puan pawh kan nei si lo a, kan sirpalin kan kha kan khuh maw? Sirpalin chu kan khuh a, chuanin kan lo chho pui a, kan lo chho vang vang a, ram ramri kan lo thleng a, ramri chu umm KA camp hei Arakan Army ho hian camp an nei maw? Chutah khan ka in report a, chuan ka tir leh lawk ang maw? I mithi kha kan thian te kan khua tho in kan hma kal te khan in i an che sual kha an che sual hlim vel kha an hmu ta maw kha kha mi pahnih khan chhan chhuak a lawng a bawk kha lawng an man a an thlun sak a maw? Tah chuan chumi ten an sawi dan chuanin i pahnih an hleuh a, pakhat chu lehlam ralah pakhat chu hetah i lehlam ralah hian a tia a ral tawn tawn a chu an hleuh a, chu chu ka thian hei ku biak a pawh ka bula awm reng a, ku biak te pawh chuan an zawng a, an tan chho maw? Tumah an hmuh tak lo vang khan an ni kha chu an lo chho ta a ni chu, chuan an hnung a tlan. Ih kan thlen lai vel a, keini Burma kan thlen vel a, in load zo chiah lo tlan kan thian te Pu Zirkhuma an tih khanin luikamah a lu kha an hmu an tia maw? Chuanin a lu lut chhuak kha an hmu a khatah khanin an man a, Va mak ve tawh u. chuanin an thlum an tiin ka hria. Chu chu keinin kan lo phur ta a nih chu. Chuanin e camp ah khanin hetah signal awm lo vang khan Arakan Army camp ah khanin Signal bangah kan tung a, tum khat, tum hnih lo awm angah khanin hetah kan President te leh VC te information kha kan pe maw? Chuanin anmahni pawh khanin ih Arakan Army an pu te pawh kha an be ve a tikhanin amah chanchin te kha min zawt a maw? A hming hi Pri Pri Pyong an ti a maw? Hei an ziah dan hian ka chhiar thiam vak bik lo kei pawh. Amah hi kum 52 a nia. Tuna mi kha ngaithla leh thin ang aw lawk a. A hming kha va mak ve. Pri Piong an ti emaw hei an ziah dan hian ti emaw ni? Ka chhiar thiam vak bik lo kei pawh. Amah hi kum 52 a nia. Chuan Kohhran hi Presbyterian Church of India ah khan an lawi emaw. Chuan Khawi khua? Hei Hridezawl huam chhung vek a ni ta maw? Tuidangchhuah Branch Wele branch hi pahnih kan ding ta maw? Tidang chhuah branch huam chhungah khan an awm ta a ni chu. E, kha mihruite zawl khua tho ka maw? Anmahni hi Khumi an nia maw? Khumi. Khumi. Burma ral tlan an nia. Aw, Khumi te mi? Burma tanga ro ral tlan an nia maw? E, Burma tanga ral tlan a rawn awm. An rawn awmna rei tawh em? Ni kum vel chang khan niang. Nupui fanau a nei em? Nupui a nei em aw? I fapa pakhat chian nei. Fapa pawh hi kum 18 vel an tiin ka hria. Aw. Wala naupang ve. Pu SC an chet sual dan taka kha engtin nge an sawi dan? An chet sual. Lawng lawng khan lung a su nge ni a engtiangin nge? Aw kha kha lai tak kha maw? I kalfu hi ngai ni chu hei suar hi hlawm em em a maw? Aw. Tui phone hi turu lutuk ta. Hetah i hei hian vei lampang side a chho zawng chuan vei lam side ti mai ang aw. Lai district hei keimahni district hei lai kawl chu a chhim tupui kha hriam. Aw. Hemi ang khan lai district keimahni lama khan tlem suar kha pan deuh maw. Khatah khan kan kal a chuan Mara district atangin hetah A sir rek atang khan a kal theih chu kawng te reuh te awm bawk a maw? Khatah chuan kan kal thin ta a ni. Ani kha chu i tui khauhna lai tak Mararam hei Maralam district lama tui fall sang lai tak lung sirah khan an chho ta a ni chu. A kha a chho a i lawng lu kha a kat cheng tawh lo ni chu. Kau ka lam la nawr bet tur khanin a kau ta a kha tui fawn khan a hlap ta maw? Tin vekhat a hlap a tui kha a lut a maw la pil lo tia maw? Khanin tihianin kha tui sat tui hmuh kha suar chu tihianin a fawn ta a ni. A phone ah khan vei hnih vei thum a ben ah khanin tui kha khat ta a ni chu. Chuan a hlen a an bawk lawngah chuan an chelh tlat a maw? Chuanin suah li vir ang deuh hi a awm ti. Tah chuanin kan vir zawk a, lawng kha a inkhup a tia maw? Lawng a inkhup khan a fapa te kum 13, 14 vel leh tuna thipa chu a fapa te kha chu Lai district lamah khanin a hleuh a maw? Chuanin tuna thita hi Mara lamah, Mara district lamah khan hleuh kai tum khan hleuh ve thung an ti ni. Chuan kha kha a hleuh kai zo ta lo i chau lutuk kha a thlen dawnah khanin a pil ta an ti. Chuanin a pil chhuak a chuanin tui phone in a lo hnawl nge kha kha an hmu hlauh a an van mai ni chu. Khami. Nichina rawn sawi kha kan hriat tlan ka ring a, tui hi a suar lai kan tih hi a hlauhawm khawp mai a. A tlangpuiin tunah te pawh hianin tui hleuh thiam tak tak te pawh hianin suar chu kan hriat hnem ka ring a, chiang taka mit pawha kan hmuh thin ka ring a ni. Chu chu khu tlawng kan tih te tlawng ni lem lo te pawh ni ta se la, heng tlawng kung ang deuh hlek maw khati ang chi lui luang kha a awm a ni. Chutiangah chuanin suar hi a tlangpuiin a awm lo thei lo a ni. Suar hi a hlawm khawp mai a, tui thiam deuh deuh te pawh hian an sawi chawk a, suar hi thlen palh tawh chuanin in control har khawp mai a, ih tui hlauh te pawh hi a ti har khawp mai a tih a tam a ni, sawi a tam a ni, khatiang kha a ni a. Tin, nichina sawi bawk kha livir tih te hi a rapthlak khawp mai a, livir te phei chu rapthlak tak a ni. Chuvang chuan heng suar kan tih te, livir kan tih te hi chu Tui a len tawh phei chuanin hlauhawm tak a ni. Tui thiam tak tak te tan pawh hianin a hlauhawm dawn tih hi a hriat reng mai a ni. Ih suar kan tih te, livir kan tih te hi maw? Chuvang chuan tunah pawh khan suar leh livir kha a rawn sawi kai a. Chuvang chuan kha tunah pawh khan suar leh livir te kha a rawn sawi kai a. Tin, tuna rawn sawi ah pawh khanin tui kha a rawn inhlap ti mai khan ka hria a. Tui che tui phone te pawh kha a nasa tih kha hriat a ni. Pu SC, a zuk hmu hmasa tu te khan maw? Nichin khan a tir lamah khan mi pahnih kha an chhan chhuak tih kha nia kha. A lawng neitu te ami khami pa kha chuang ve chu. Aw lawng neitu. Tute nge sawi a remchang em? An hming hi har lutuk a maw? E ral tlan tho em an ni? Ral tlan tho an ni. E awle awle a ni e an hming a harsat kha chuan a pawi lo ve. Nia. Chu laia chu a chhan. Nichin pawh khanin a hming kha pakhat kha a rawn lam a, Pri tih lampang zawng te khanin a rawn lamin ka hria. Engpawh nise an hming kha khi lampang, Burma lampang mi an nih vang te pawh ni mahna lam thiam a har khawp mai. Chhuaktute kha tute nge? Pu Biaka. Pu Biaka, Aw, khami nangmahni khua tho an ni em? Umm, an fak awm hle mai. Umm, pakhat kha an chhan chhuak thei ta lo tihna a ni a tiraw? Umm, Pri piang maw kha? Aw, enge amah kha hliam te a tuar em tia han hmuh theih chinah lunga insawh palh te maw nei em? Chuanin kekawr bul hi lo ha maw? Chuan t-shirt kha a dum lampang deuh ning ka hria kha ha maw? Ka en mai kha chuan hliam kha chu ka hmu lo a. Ka khawih ngam chiah lo a zep lo chu. A awm ve tho. A hnung vel kha chu ka en lem lo ta maw ka hmuh theih chin chu hliam a awm lo. A pum hi tlem chu lo puar ve deuh hlek a maw tui kha lem hnem deuh aniang. Kha kha dar engzat vel thil thleng nge kan tih kha Pu ST nimin. Keimahni nena kan hmuh kha chuan maw Darli leh Chan ve vel aniang a Darli leh. Darli bawr vel a va ni awm ve chuti nih chuan. Mahse Darli leh Linga vel pawh ni mai tawh maithei ni. Tlai ve tawh reng a maw. Chuan an chetsual tak chu I dar hnih dar thum bawl vel nih hmel ka ti. Eh. Khan maw? Aw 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 nangni in han thlen chhoh meuh kha chuan chu ruang te pawh kha che sawn thei lo turin an hrui khan an lo thlung bet tawh zawk kha ania tiraw? Aw. Umm. He kha report a fel fai tha khawp mai a, tichuan engtiangin nge in buaipui zui ruang engtik nge in lak chhuah tih te vui hun khawiah nge vui tur tih te kha maw? Aw, chu chu hei kan lo chho a, Arakan Army camp ah chuanin khanin Kaki khua a tira rawn hruai tupa kha kha khan kan hnungah min rawn zui ve zel a, chuan kan lo tan chho a, keini kha an pa fa leh mithi leh kei leh ka driver nen chuan kan chho ta a ni, kan chho zel a, kan thiante khan min lo hmuak a maw, kan president ho khan lawng pathum khanin Tlangval sawm rual vel kha an lo kal bawk a, khanin hetah kan lo chhuak Phunchawng suarah khan Phunchawng suar kan ti mai emaw Phunchawng suar lu ah khan kan inhmu a kan ding a, ih ei tur te kha min pai a, an fel khawp mai, thei tui te chuanin kan chaw lai lo te kan kuhva te kha kan ei a chuanin kan rawn chho leh ta maw, hetah kan lo thlen hi chuan Dar kua vel niin ka hria. Chu chu Kua leh tan ve vel. Aw ka lo pawt chat leh lawk che Pu ST. Hruite zawl atang khan chet sualna hmun chu engtiang vel a hlang e? Engtiang vel a hlang e nang aw. Chu ka rinaiin in kal rei tlat mai. I sala chhuah hi maw? Kan up down thei ta ni. Zingah kan chhuk a, tlaiah kan lo haw thin ta ni. Chu chu Burma ram chhung daih kha ni maw a hla ve reng. KM zawng chuanin sawmriat leh za ang var vel ni ka ring a. Eh, a hla nih chu hla. Chu. Keini ang lui kama khawsa ve lem lo tan chuan rawn hriat thiam kha a har deuh a chuvangin kan zawt chik deuh che nia maw. Tui tui a tam hi chuanin kawng hei kawng hi a zau a tha a kan tlan chak deuh hlek a tui tlem hianin tlan chak a har emaw fimkhur a ngai a chu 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 zawng chu ni mai chuan engtiangin nge nizan lamah in lumen pui a ni mai a tiraw aw chuan I nizan kha chu kei an men an lu men pui emaw Kuaile leh helai Tuidang chhuah branch leh helai an mahni khumi hi an awm ve nual a. Chuanin tukin zing dar sawmah hian hui an ti a ni. E, khalaiah i Tuidang chhuah khan in phum mai dawn tihna. Tuidang chhuah than mual an phum dawn. Hei hemi raltlan hi maw Umm section ang deuh khanin dah kha a thain kan hria a maw? Ni that ni tan khan keini lam kha I kan lo kan tam ve deuh tho vang hanin Tuidangchhuah branch ah hian section khat angin bet ve sela kan ti a maw? Mahse an YLA member fee leh khatiang ang tak tak chu kan khawn lem lo a, chhiatni thatni inrel bawn tur ang chauh khan an ti nih chu. Chuanin an anni pawn Tuidangchhuah branch lam te pawh hei an fel em em a, engkimah hma kan la tlang a kan thawk ho thin ta maw? Chuanin Tun tumah chuan hei anni in an dawng sawng dawn ni. Aw, he Pu SC kha report a fel fai khawp mai a, i report min pek ah khan sawi hmaih palh emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh te i la nei em? Umm, sawi rawh le, han sawi teh le. Aaa, ka neih pawn ka hre tawh lem lo a. Aw, sawi kim tha khawp mai a. Refugee an tam khawp a maw? Aw. Anmahni population ah khanin kan khua nen hian kan inzat an tam zawk mah mai thei ni. E, raltlan. Hei hi elo a tih dan tur te hi awm se kan ti hle mai. Sorkar lam atangin maw? Aw. Raltlan an tam khawp mai a, raltlan an nia, khawtlang chuan Mizo tlawmngaihna nen tikhan in lo dawngsawng lo thei si lo anga tiraw? An khawngaihthlak ve sia. A dik chiah. Chu chu i hei kan ram te hi a zau lutuk lo a. Kha vang khanin tung engkimah hianin hei tui thlengin kan tui tlan te pawh kan khawp tawh lo maw. Thing leh mau thlengin a tuar a chu chu tinge khawdangah siam zai dan te awm ang em tih te kha min duh ngaihtuah pui se. Phone let a rem lo pawn maw. Ni e, khalai problem, khalaia in harsatna han tihzia awm theih dan tura kha chu a khawtlang lam pawh ina nasa zawka hma in lak deuh chu a ngaiin kan ring a, tuna keima han ngaihtuah theih thutah chuan maw sorkar lamah te pawh in han buaipui anga tichuan ni e, khalai hruite zawl kha kha Quest hi keini ral atang chuan chu tui dang chhuah te pawh kha khaw hran daih emaw ka lo ti lek lek a, min lo hrethiam ula maw? Hruite zawl kha in engzat vel nge in nih a, YLA kha chu branch engzat te nge awm che u tih te, mihring cheng zat tlangpui te leh in awmna lai taka te kha min han hrilh thei em? Kan kan khua hi In hi maw? Ka chiang chiah lo a. A vel a. Zathum thum nga vel chu khawchhung pangai hi kan nih ka ring a maw? Ka rin an va tam ve. Chuanin raltlan hi Zathum chuang. Burma raltlan hi in zahnih sawmsarih an awm a maw? Chuan kan una Bangladesh lam chang hian za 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 chu kai lo a sawmsarih ang vel an awm ta a ni. Chungte nen chuanin zanga zaruk kan in zaruk kan hawl deuh thuak dawn ni chu. Overall in maw? Chuan Uele branch hi pathum ang hi awm ta. New tui dang hi helai chak deuh hian awm ve leh maw? New tui dang awm a, chuan helai tui dang chhuah leh keini Fitezawl in ta mahse Fitezawl VC hnuai kan awm vek ta ni chu. Mihring hi sang khat atangin Rawh sang hnih chu kan kai lo deuh mai thei ni. Umm tam hle mai rin ai maw. Ral tlan zawng zawng te nen chuan. Ai ral tlan zawng zawng te nen hian maw sang hnih bawr vel kan nih ka ring. Chuan chu ral tlan hi sang khat an kai tlat a maw. Aw aw aw. Tam hle mai a. Chiah ka hre lo sang khat chu thum bawr vel an nia maw. Keini hi sang khat Kan kai ka hre chiang chiah lo sangkhat bawr vel an kai la sanghnih kan kai daih dawn ni chu ni chuan. Umm. Ral tlan tam ber kha Arakan atanga rawn tlan em mi? Aw. Umm. Umm. An nih deuh ber dawn chu. An ram lam te pawh hi enge AA awpna hnuaiah a nia tiraw? Umm. Khalaiah khan an AA awpna hnuaiah khan sipai Pangngai Burma sipai kan han tih khan ni ta lo a, an la him chuang lo deuh tihna mi an let mai si lo laia kha. Hei ka hrethiam chiah lo, a awm awm hi chu an awm a, tingin a hei an va ti duh dah em em hi ka hre lem lo maw? I hei lai awm ho tak meuh pawh hi a then phei chu va haw a, ah. Huan ka thlo dawn tih ang te khan awm i hriam ral tlan chiah pawn ni lo in ka hria hriam hei tak i buai tlang chu chu tiang em in in a hriawm lo kan keini pawh hei lawng in kan va kal fo a an mahni ngei pawh kan kal an kal engtin mah pawn ti chuang lo a. Mahse mipa hi sipai ah an man ve thin tia maw? Ka khami kha an hlau khan deuh ber in ka hria. A nih tak chu. Chuan lehkha ah hian maw Rakhine lehkha kha zir tur school ah khan zir tur tih kha thut chhuak awm ti ni. Anni hi khawmi an nia Rakhine lehkha zir kha an harsat ve a nih chu. Heta Bama an tih an tawng laipui ber kha khami kha zir an phal lo a nih chu. Rakhine lehkha kha zir kha an promote a khang te khan an duh lo ve an ti. A nih tak chu. In khawtlang harsatna te pawh kha rilru ah a awm a, amaherawhchu hetia keini pahnih titi na atanga fel thei pawh a ni chiah lo a, a hranpa te pawn titi zui ta ila kha rip. Awle, khat Pu Sangtawna'n a rawn sawi chip chiat khawp mai a, an accident dan chungchang te leh kha Burma lampang boruak thleng khanin a rawn sawi fiah a. Tin, tuna rawn report dan khan mithi leh thi lem lo an chhan chhuah te kha kha te pawh kha Burma raltlan deuh vek an ni tih kha a hriat a. Tin, an awmna lamah khianin Burma raltlan kha an tam hle mai a, ih a sang tel a ni tlat mai a ni, an tam khawp mai. Khami te kha an awmna lampang a zauh lutuk lo vangin Mizoram sorkar te pawh hianin min rawn hre ve se tih te kha a rawn sawi a ni. A rawn sawi chip chiar khawp mai. Kan ngaihdan te comment section lamah khan kan lo sawi leh theuh dawn nia. Tun tum atan chuan khami kha ni leh phawt rawh se.